Zanin hi September ni khat 2021 a ni a, thla thar Lalpana khawngaihnain min hruai kai a, Lalpa hnenah lawmthu awm rawh se. Zaninah Ezekiel a bung 20 chang khat atanga chang 32 denchhenin thuchah pawimawh tak kan ngaithla a, zahngaihna leh khawngaihna hun a ral tep tawh a, Lalpa hmaah Zofate hi sim a kan kir a hun tak zet tawh a ni tih kha thuchah a ni a. Tichuan, tunah hian zawhna leh chhanna hun kan lo hmang chho dawn anga zawhna nei ten i lo zawt tan ang u. Aw, hei zawhna mawl te ang chu a ang a, mahse i a pawimawh in ka hria a. Hei mihring hi tih tauh hi kan ching ve thin a, tah chuanin hei hi Pathian duh lo zawng tak a ni tho em? Bible ah hianin hemi thu te hi tarlan a ni em tih te hi ka ngaihtuah thin a, min hrilh thei angem aw ka ti ni. Awle. Awm teh meuh mai. Kan Pathian thu hian engkim mai hi min lo hrilh lawk a, zawhna kan nei tur te pawh hi a chhanna hi a thuah hian Lalpan min lo pe lawk vek a. Mihring rilrua thu awm thin te, thu awm thei te, thu awm tur te leh zawhna lo la awm tur te nen lam hian kan Pathian hian hriat loh a nei lo va. Tichuan, heng tauhna chungchangah te pawh hianin ih Pathian hian a thuah hian min lo hrilh dim diam a. Umm. A awmna lai chu hetia han zawn mai dawn chuanin ka hre mai lova marawh chu lehkha thawn te ah khanin fiah takin a inziak a tauhna te tih te pawh kha awm a ni. Chung chu bansan turin Pathian thu hian min hrilh chiang hle a. I Efesi bunga kha lo keu ta ula hengah hianin tawngkam Nimahsela mi thianghlim te tih a, aw, Efesi bunga chang thum. Nimahsela mi thianghlim te tih a mawi awm rengin inngaih leh bawlhhlawhna zawng zawng duhamna nen inzingan lam pawh lamin awm suh se. Zahmawh thu lawih lo, zahmawh te, thu lawih lo te, sawi te, fiamthu te pawh chung chu mawi lo a ni. Chung tih ai chuan lawmthu hrilh zawk rawh u. Inngaih hmang leh mi bawlhhlawh leh mi duham reng reng chu mi duham chu milem betu a ni a. Krista leh Pathian ramah chuan chan reng an nei lo a ni tih inhre hle a ni. E, tichuan, ringtute awm dan tur kha a rawn sawi chho zel a. Umm. Tin, thim thil tih rah nei rei ngai lovah te chuan telna reng reng nei suh ula, tel a hnekin a thiam loh zia hriat tir rawh u, a ti a ni. Chang sawm pakhatnaah khanin. Chuvangin, i ringtute hianin Pathian chanchin tha nena inmawi lo nungchang reng reng hi chu kan hlip thla vek tur a ni tih hi Bible hian min zirtir a. Tihtauhna chu a bul han chhui ta ila thinurna leh lungawi lohna atanga intan a ni a. Chu chu tin huatna te pawh a tel thei ta a. Chuvangin a bul kha tisa rah a nihna kha lang chiang em em mai a. Tichuan tisa rah a tih te Galatia bunga ah hianin tisa rah hi a rawn sawi fiah chho em em mai a, khang te khan chhiar ta ila. Chuta tang chuanin i heng tauhna te pawh hi a that loh zia kan hre thei tho a ni. Chang sawmpakuana atang hian kan chhiar ange. Tin, tisa thil tih te chu a lang fiah a ni. Chung chu heng te hi a ni, inngaihna te, bawlhhlawhna te, hurna te, milem biakna te, dawithiamna te, huatna te kha huatna tel a ni, inhauna te, umm, thikna te, thinurna te chu thinurna te pawh a tel a nih chu. Thinurna avangin mi an ti ta bung bung zel a ni tawh lo. Inkhinna te, awmhranna te, rinhranna te, itsikna te, zuruihna te, zu hmun hlimna te, chutiang te chu. Chung kawngah chuan tun hma chutiang thil tih hmang te chuan Pathian ram an chang lovang tia ka hrilh lawk cheu ang khan ka hrilh lawk cheu hi a ti a ni. Chuvangin thinurna atanga tauhna hi chu rawn chhuak a ni a, bik takin ni e naupangah te tih tauh bur bur te, tleirawlah te pawh a ni ang chu. Khatiang kha hei hi tisa rah a ni tih kha chiang takin i hria ang u. Pathian thu hian a duh lo em em a ni tih kha hria ila. Chuvangin tih tauh bung bung hi chin loh tur a ni. I ringtu tan chuanin, Kristian te tan chuanin a mawi lo a ni. Engpawh ni sela inawm dan chu Krista chanchin tha nen inmawi rawh se, a ti a. Krista chanchin tha nen kan awm dan, kan nungchang hi a inrem tur a ni tihna a nih chu. Chuvain tih tauh kha chanchin tha nen khanin a inrem lo bawk a. A thang mawi apiang te a ti a, a thang mawi lo bawk a. A zahawm apiang te a ti a, zahawmna pakhat mah a awm lo va. Chuvangin i tuman tih tauh ching bula awm hi nuam kan ti lo bawk a ni. Tero, chuvangin inchhungah i inrem lohna te a rawn thlen a, boruak tha lo te a rawn thlen a ni. A rah kha a tha zawng hi pakhat mah a awm lo a, a chhuahna that lo avang khan chu tauhna chu a sim thei a ni tih kha kan sawi tel duh bawk a nih chu. Tih tauh min a lo ching a nih chuanin Lalpa chakna rinchhanin a sim hlauh thei. Chu tauhna chu thinurna leh lungawi lohna atanga rawn chhuak a nih avangin, chu lungawi lohna rah tha lo tak a nih avangin, thinurna leh lungawi lohna thlentu kha rilrua kha Lal Isua Krista hminga dodal tur a ni. Tin, helaiah hian titau tura, a bik takin naupangah te hianin titau tura rawn bei thintu chu hmelma pa te tirhkoh maw, ramhuai te hi an ni tlat mai a ni. Tihtauh bur burna rilru te, entira nu leh pa te chung an lunglawi lo vang te, a unau te laka an lungawi lo vang ten an han titau ta, thil te an han paih vak vak ta, an han paih tau a, khang te kha lungawi lohna thin urna atanga rawn piang a ni a. Chutah chuanin naupang te chu eng nge nu leh pa te thu awih tur ten a zirtir a, nu leh pa te zah tur ten a zirtir a. Chumi nen chuan he tih tauhna hi chu a inrem lo a ni. Pathian thu awih lohna a ni tih kha kan hriat a ngai. Chu chuan a ni leng tinge kan hneh theih tak ang? I Pathian kan ṭih a, sual kan kalsanin kan hneh thei a ni. Lalpa ṭihna in miin sual a kalsan ṭhin a tia thufingah chuanin chu Lalpa ṭihna chu eng nge? He tih tauh hi Pathian duh loh zawng tak a ni tih ka hriat chianna khan kha thil tih china kha i min sim tir thei a nih chu. Chu Lalpa ṭihna avang chuanin ka kalsan tur a ni. Pathian duh zawng a nih loh avangin kha thil tih china kha ka kalsan tur a ni. Chumi lehlamah chuanin tauhna paih thla tura Pathianina a lehlama min zirtir chu engkimah lawmthu hril tel zelin a ti a ni. Chuvangin ringtu nun chu i lungawi loa a thinurna khat tur a ni lova, hlimna leh lungawina leh lawmthu sawina na khat zawk tur a ni. Chu chu chanchin tha nen a inmawi a nih chu. Chuvangin Lalpa hnena lawmthu sawi kan ngah fo chuanin Lalpa duh dan a ni a chu chu. Lalpa hnena fakna hla te kan sak sak a, lungawi taka kan tih apiang mai mihring tan anga ti lo a Lalpa tan anga kan tih zawk zel chuanin tih tauhna khan hmun a chang lo a nih chu. Entirnan tunah Unau bikah a chhan chu keipawh naupang ka ni thin a, ka hrethiam em em a. Tih tur te min tuksak ta a, Mama hian dawhkan hru fai se la, Mami hianin eng nge hmun phiat rawh se ten an ti ta a. Tah chuanin tung chung te te ah pawh chuan unau karah chuanin eng nge inphutna lian tak mai te a thawk bik ta riau a inhriatna te hi a awm thin a. Chung atanga lungawi lohna rah chu heng tauhna te hi lo ni ta a ni. Mahse langin Kolossa bung thum chang 23 leh hnih li hi kan vawn a, chu chu a taka nunpui kan tum tlat chuanin tauhna kha bo a nih chu. A chhan chu chu changah chuanin in ti apiangah mihring tan anga ti lovin Lalpa tan anga ti zawkin chak takin ti ro ti tlat mai a ni. Chuvangin hmun ka phiat a nih pawhin mihring tana phiat mai ka ni lova, Lal Isua tana hmun phiat ka ni. Thleng ka sil a nih pawn Lal Isua tana sil ka ni. Chuvangin i tih thuak thuak ringawt kha theih lova, tih tauh phei chu a leng loh hrim hrim a ni ta lo. Lal Isua tana thil kan tih reng reng chuan, hmangaihte tana thil kan tih reng reng chuan phur takin kan ti thin ta lo. Chutiang chiah chuanin Pathian pawhin lawm taka a rawn kan bawl hi a duh zawng a ni. Psalm zana ah chuanin lawm chungin Lalpa rawn bawl ula ti tlat. Chuvangin tauhna hneh tur chuanin E Lalpa rawn alawm ka bawl le tiin ṭan la ila, Pathian ṭanpuiin a dil chungin lawm takin kan ti apiang mai kha a tirah lawm lo mah ila Lalpa chunga lawm kan tum tlat chuan Pathian duhzawng anga awm kan tum tlat chuan Thlarau Thianghlimin min rawn ṭanpui vat a, hmelma pan hnehna a chang lova, maw hnehin a awm a, Lalpa chu kan nunah a lal ṭhin a ni. Chuvangin kan ti apiang lehkha kan zir a nih pawn Pathian ropui nan i zir ang u tihna a nih chu. A nihna takah chuan Korinth thawn khatna bung sawm chang 31 phei chuan in ei pawhin in in pawhin Pathian ropuina tur hlir in ti ro ti a ni. Chuvangin ei leh inah mah Pathian ropuina tur kan ti nih chuanin thil dang zawng zawngah pawh ti tur kan va ni leh tlul em ti ro. Lalpa tana kan ti nih chuanin lungawi lohna khan hmun a chang lo. I zawhna a chhang em? Aw chhang e, ka lawm lutuk. Aw zawhna pakhat ka lo zawt ve leh lawk aw. Awle. Nizanah khan chiang deuhin sermon ah khan kan ngaithla. Hmani ah seven day mi nen tlemin kan encounter deuh a. Amaherawhchu chu chutin ka va hnial bur duh lo va, thlarau khawvel chungchangah khan hei nizanah chiang deuha kan ngaihthlakah khan ih he kan taksa thlarau a chhuah kan thih hian Isua hnenah a awm thu leh ih vaivut chu vutah kir leh a pe thlarau erawh chu petu hnenah kir leh tih chungchang kha thlarau Isua hnena awm nakinah taksa thaw lehna fiah deuhin kan ngaithla ta. Seven day ho hian mithi an thih hianin thlanah khan an awm char char a, Lal Isua lo kal leh hun chauh a tho leh tur ang khan an sawi a. Chu chu Isua nun neitute chungchang lo ni ta ang se. Ka zawhna takah chuan kha thlarau Isua nei lotu thlarau hi tuna thla hrang kan tih te An hrang chiah a, an inah te eng eng emaw thawm an nei a, an kal liam tur hmuh ang chi khatiang Lalpa nun nei lo thi tawh si thlarau khawvela kha nizanah khan i rawn lut dawn a kha lam kha i chhui ta vak lo va. Hemi hi chu thlarau a chu entir nan Lalpa hnenah kal si lo hian he thlarau khawvel van thumna, van hnihna, van khatna kan tih. Hemi thlarau ah hian an vak an vak anga sawina te hei kan hria then chuan an sawi ta. Chu chu he mithi thlarau Lalpa chawl si lo te vah vaih dana hi kan zawt lawk a nih chu. Awmzia chu ringtu An thih hnu an thlarau dinhmunah kha chuanin a chiang a, ring lotu thlarau dinhmuna kha ni maw? Awle. Helaiah hi chuanin ringtu a ni emaw, ring lotu a ni emaw, Pathian thu chuanin inang khata, inang khata ti ila kan kalna tur kha chu inang miah lo a. Amaherawhchu Thih hnuah hian taksa a awm dan te, thlarau a awm dana hi fiah takin min hrilh a ni. Thuhriltu bung 12 chang sarih kha lo keu ta ula, helai changah hianin fiah takin helai thu hi ziakin a awm a. Thuhriltu bung 12. Chang sarih kan chhiar ange. Vaivut chu a awm angin leiah a chang leh a, taksa vaivut atanga siam a ni. Genesis bung hniah fiah takin a inziak. Thlarau chu a petu Pathian hnenah a kir leh a ni. Thlarau chu A petu Pathian hnenah kir leh a ni. Chhan chu vaivut thawk khumtu kha Pathian a ni a, thlarau a thawk khum a. Thlarau thaw leh thli hi Hebrai tawngah chuan ruach a ni a, Greek tawngah pawh pneuma a ni a. Tichuan, chu thlarau Pathianin a thawk khum chu taksa a thih khanin vaivuta taksa chu a tawih a kir leh a, thlarau chu Pathian hnenah siamtu, petu Pathian hnenah kir leh a ni. Eng atan? Thuhriltu vekah hian bung 12. Chang 14 ah chuan Pathian chuan thil tih zawng zawng chungah ro a la rel dawn si a, thil inthup engkim a chhia maw tha emaw te pawh tih hi a ti a ni. Chuvangin Pathian ila ro a rel tur thu hi laiin a rawn sawi fiah nghal a. Hebrai bungkua chang 27 ah chuanin mihring tan vawikhat thih ruat a ni. Chumi hnuah chuan rorelna chu a awm ang tiin min hrilh a ni. Chuvangin thih hnuah khan Pathianin mimal thlarau thi chung thu kha chu a rel nghal tihna a ni. Siamtu Pathian hnenah, a petu Pathian hnenah kal vang vang a, chutah chuan a kalna tur kha Lalpan a pan tir thin a, chung thu rel ang ang khanin khawvel a awm laia tin Korinth thawmhnihna bunga chang sawm kan chhiar chuan he lei taksa a kan thlarau a la awm lai ngei a, kan kawng zawh leh kan duhthlan a zirin thih hnuah hian kan thlarau hian kan panna tur lam lam kha pan a, ringtute thlarau chuan Paradis emaw vanram a pan a, ringlotute thlarau chuan hremhmun a pan a ni tih hi Luka bung 16 ah khanin Lazara leh mi hausa chungchangah khan fiah takin Lal Isua'n thih hnupiah lam ram thlarau khawvela ringtu leh ringlotu thlarau kalna hmuna kha fiah takin min hrilh a ni. Chuvangin thlahrang an tih hi an awm lo va, ramhuaite hian mitthi tawhte ang takin tute emaw tih thaih nan an la enge an rawn hrang thei a ni, chu zawk chu a ni. Chuvangin khalai hrang kan tih kha chu ramhuai zawk a ni a, Lal Isua Krista hminga phuara hnawh chhuah theih an ni. Amah chu ringlotu thlarau chu hremhmunah kal a, mi hausa pawh kha khawiah mah cham bang lo a, chu hremhmun ah chuanin a tla a, chuta tang chuan chutih lai chuan Paradis chu hlat taka awm si khan hmuh phak inbe phak khan an awm a, na tak tuarin meiah, aw, meiah a kang a ni. Chuvangin Lal Isua'n chu hremhmun chu mei a kanna hmun a nih zia kha a sawi a, kanna em a ni a ti bawk a ni. A tui a hal ngawih ngawih bawk a nih kha. Chu hmun rapthlak tak chu i ringlotu thlarau chuan an thih hnu hian a pan nghal. Tichuan, ringlotute a huhova Lalpan ro a relsak hun tur chu Lalchhut phah var rorelna a ni a. Chutih hunah chuan an taksa nen lam khan Lalpan a kaihthawhsak ang a, Tichuan, hremhmun an thlarau pawh chu a rawn chhuak ang a, an taksa nena inzawmin mei dilah a la thlak dawn tih hi thupuan bung 20 chang 13 leh 14 ah a inziak bawk. Tunah rih chuan hremhmunah ngaihsakin an awm tihna a nih chu a fiah tawh em aw? Zo. Eia. Heta hetah hianin maw i a hmanah khan a ni tawh. Ka ina ka helper Ding tu an ni lo a ni chu. Tunah ka nga ni loin midang rekha kha a ni thin a. Nikhat chu ka kiangah kha a rawn kal a zingah khanin Oi hei ka bhabi ka sister in law hi ti. Ka sister in law ah hianin ka pasala ka pasala nau Kha kha i nupui nei lo khanin a thi a ni. Khami thlarau kha a rawn kal a, a tia. A mai mai na chutiangin a ni ngai lo kha ka tia. Thih hnu chuan thlarau i khatiangin a rawn kal ngai lo kha ka tia. Ani kha chuanin i hre thei em? Aw hre thei e. Aw aw. I ani kha chuanin a lo kal alawm, engtin nge lo kal kha ka tia. I a tawng Khanin a rawn tawng chhuak a, ka ril a tam em mai, mutton ka ei duh, chumi kha mi chu a duh apiang kha a un kha mi kha kha mi kha a pasala unaupa duh ang chiah kha khatiang kha a rawn demand a nih chu. A aw ah pawh khan i ang chiahin a rawn ti a kha tia kha kha i a sister in law nu kha thinrim a nih chu ngati nge ni ka fanuah kher hianin a rawn luh thin i kan relation blood relation chiah pawh kan nei si lo kha ti khain min rawn hrilh a. Keimah kha mi rawn hrilh a, mai mai na khatiang a ni ngai lo kha ka tia, a ni tak tak asin kha kha ti sia maw? Khang kha chu i sawi ang chuanin hei evil spirit, fallen angels leh evil spirit chu an dang a ni tiraw? Kha kha eng nge ni a ni ber ang? Awle, chutah chuan kan hriat tura chu Adama Pathianin a siam hma khawvel, pre-Adamic age an tia. Chumi chungchang chu Jeremia bungli ah te kan hmu a, chu khawvel chu Lucifer-a tluk chhiat khanin tih boral a nih thu kha sual bul tih sermon ah khan lo ngaithla leh ta ula e ka sawi a. Genesis bung khat chang hnih thu a nih chu maw? Tichuan chutah chuanin chung ho thlarau chu a chhan chu sap tawngah chuan unclean spirits leh demons a tih hi a sawi hrang tlat mai a ni. Thlarau bawlhhlawh leh ramhuai te hi a sawi hrang ta a ni. Chutah chuanin i mitthi tawh te hi an vakin an chhungte hnenah an rawn kir leh ni lovin chung thlarau sual te chuanin chawlhna reng an nei tawh lo a ni. Mathaia kan chhiar chuanin mi a kawchhung atanga ramhuai an hnawh chhuah khanin i a vak a vak a hmun roah a ti a ni. A vak a vak a chawlhna a nei lo a ni. Heng thlarau sual te hian chawlhna an nei lo avangin luhna tur hi an zawng thin a, chu chu a ni tih kha kan hriat a ngai. Tin, i kawng hrang hrangin mitthi tawh te ang taka inlar theiin an tawngkam te engkim mai an uphawi zawng zawng te pawh kha an zir vek thei a ni tih ka hria ila. Chung chu Lal Isua Krista hminga kan dodal a kan phuar a, rawn kal tawh lo tura thu kan pek chuan aw i Isua hmingin khang kha a tawp thei a ni tih kha kan hriat a ngai. Mahse chutiang ti tur chuanin ni a ti tur pawh kha ringtu a ni ngai. Anmahni kha ringtu kha a ni kha ngai ve tho tiraw? Ngai e, ringtu lo chuan thu neihna an nei lo. Chu chu engmah kan tih lo tur a ni mai, ringtu an nih loh chuanin tiraw? Ringtu a nih loh chuanin thlarau sual kha chuan zalen a ni mai. Ringtu tan lo chuanin hnawhchhuah thei lo. En lo Samuela Laltea khanin kha a thi tawh hnuin an koh chhuah kha Saul ten khami kha enge a mak ka ti deuh ang reng thin a. Kha kha a tak tak a mi le a Samuela tak tak kha ni em le ti ka tia ka lo ngaihtuah mai mai thin a. Ale chu tah chuan nia thu kha hemi i zawhna hi chu zawh fo hi a hlawh reng a. A chhan chu khalaia Ramhuai zawl te tawh mai la kha nu khanin ramhuai kha ko chhuak thin a ni. I a technical term ah chuanin necromancer an tia khatiang kha. Umm mitthi tawh te ko chhuak thei angah an inchhal a, amaherawh chu kan hriat tura chu thim lal ram hi chu bumna leh dawt ram a ni a, I tin sum siam nan kha khan hmang thin a ni. An mi biak duh te kha kan ko chhuak thei e an ti thin a, tun thleng pawn chutiang chuan la tam a, i an an ko chhuak thei in a inchhal a. Amaherawh chu an ko chhuak tak tak a ni lo va, ramhuai kha mithi tawh te ang taka inlar in an ko chhuak thin a ni. Saul-a ina a va rawnna chhana pawh kha chutiang i ko chhuak thei anga ngaih vang a ni ta. Amaherawh chu nihna takah chuanin thlarau sual bak koh chuan an nei ngai lo khatiang khan. Chuvang tak chuan khalai thu kha ngun taka i chhiar chuanin kha dawithiam nuina i ramhuai kha chu a rawn a ko chhuak thang a ni. Ramhuai nen kha chuan an indawr thang a, i a phutna tur kha a awm lo a. Amaherawh chu mi thianghlim Samuela tak tak a rawn chhuah takah khanin a rak ta thawt mai a, amah Samuela ko chhuak tura titu pawh kha i Saul-a ni tih kha a man ta nghal chak mai a ni. A chhan chu ramhuai kha rawn chhuak ta si lo a, mi thianghlim nen kha chuanin amah awm pawh kha ramhuai a nih avang khanin ramhuai thil tih theihna lo chuan ramhuai a koh chhuah theih lo ang chiah khanin a a phu zawk a hlau a ni mi thianghlim hmuh kha. Tin khami tum khanin kha nu khanin ramhuai thil tih theihna in Pathian mi thianghlim thi tawh thlarau kha a ko chhuak a ni lova. Chu lai chu fiah takin ka sawi duh. Pathianin Saula chung thu a tawp dan tur hrilh turin Samuela kha chhuah phal chauh a ni. Chu chu kan hriat a ngai a ni. A chhan chu, chutah chuan thuthlung hlui hunah ngei chuan Lali Isua'n Lazara leh mihausa chungchangah khanin mihausa ina Abrahama ngenna kha eng nge? Ka unau keimahni keimah ang bawka Pathian ngaihsak lo he hmun rawn pan tur unau panga ka nei a, chungte chu hrilh turin Lazara kha khawngaih takin tir let rawh a ti nih kha tiraw. Mahse Abrahama chuan a rem ti reng reng lo. Mosia leh Zawlnei te an nei alawm. Chungte thu an awih lo a nih chuan mitthi zing ata tho lein va hrilh leh pawh ni sela an awih lo ang a ti a ni. Chuvangin mitthi tawh te kha an mi nung ramah khan an kir leh mai mai lo a ni tih kha a chiang a, an kir leh lo a ni tih kha a chiang a. Mahse Pathian phalna chuan chu chu thil theih chu a ni a. Sawla tawpna tur hrilh turin Samuela kha a rawn chhuak a ni. Tin, ramhuai thil tih theihna in Samuela chungah khan thuneihna a nei tihna a ni lova, Pathianin a phalna in a chung thu a rel tawh, a dam lai ngeia Samuela pawhin a lo sawi tawh kha a rawn nem ngheh tir a. Tin, chung zawng zawng chu Saula leh a fate chungah khan an indo tum khanin a thleng dik ta vek a nih kha, Philistia mite nen. Pazo. Eh, ka helai ka lo zo ve ve teh ang. Leviticus bung 23 sakhaw hman khu te tih hi maw? I enge heng lai vel hi min lo sawi zau sak theih teh a, a thenin an hmang a, a then hian kan hmang bawk si lo a. Awle. Kristian te hian heng Lalpa kut te hi kan hmang a, mahse Roman Catholic bawk hi sawi loh thei lo a thlak danglam tu te an ni miau si a. Chuvangin hengah hian ni e kut pasarih kan hmu a, Lalpa kut pasarih te an ni a, chung kut pasarih zinga pathum chu kutpui. Deuteronomy bung 16 chang 16 a Lalpan Israel mipa zawng zawng te chu ka hmun ruatah ka kut pathum te hmang turin an kal khawm tur a ni tia thu pek kha a ni a. Kut tih hi Hetia hlimhlawpna leh ruai ṭheh bung bungna lam a kawk lo tih kha hria ila, heng kut Lalpan a tih te hi hun ruat tihna a ni zawk a ni. A Hebrai ṭawngah chuan moed a ni a, tichuan chung Pathian hun ruat te vawng tur chuan Israel fate hi Lalpan thu a pe a. Chung hun ruat te chu an vawn zel avang khanin i Enge Pathian thupek a nih avang khan an vawng a ni. Mahse, a awmzia tak tak leh i a famkimna Lal Isua Krista ah an la i goal pui lo avang khanin tun thleng pawh hianin dan ang chuan khang kha entir nan kalhlen kut te pawh kha hmang mahsela a awmzia tak tak an man lo a ni. Kalhlen kut chu Lal Isua Krista beram no kum khat mi A pa a ti a ni tiraw kalhlen kut zana beram talh tura kha a pa a nia, hmelhem lo a ni tur a ni, a ruh pakhat mah tih tliahin a awm tur a ni lova, chu beram chu talin a awm anga, tichuan a thisen an in tur a ni lova, an a tisa erawh chuan eng a, chu pawh chu rawh hminin a ni a, chhangdawi dim telh loh nen, chhangdawi dim telh loh kut kha a awm bawk a, chumi chu ni sarih chhung an hmang tur a ni a. Tichuan, chung kalhlen kuten a entira chu Lal Isua Krista kan tana Kalvari Kraws-a hlana awm tur kha a ni. Chumi chungchang chu Lal Isua ngei pawhin kalhlen kut zanriah a kilpui khan a chhan chu an khenbeh dawn zana zanriah kilpuia kha kalhlen kut zanriah a ni tih Luka bung 22 chang riat thla kan chhiar chuanin fiah takin tah khan a inziak a chang sarih atang khan. Chuvangin khang kut te kha Lal Isua ngei pawh khan a hmang thlap thlap a ni. Enga ti nge a nih leh tun hunah hianin kalhlen kut kan tih tak lova Good Friday te kan tih tak. A chhan chu kalhlen kut hi Good Friday ah kher lo pawh hianin a tla thei tlat mai a ni. A hmasa ber te kha chu ni e Friday a lo ni nih pawn i a lo ni a ni mai a. Amaherawh chu a ni hi a calendar a inthlak ang zel hian a danglam ve a ni tih kha lo hria ila. A pawimawh zawka chu eng ni nge ni lovin. A kalhlen kut ni taka kha pawimawh kha a ni ta. Mahse chu chu Roman Catholic in tihpalh ni loin tih luihna in an thlak danglam a. I Juda sakhua emaw Juda te ina an hman dan ang nena inmila thil hman an duh loh vang hrim hrimin hei hi tihpalh a ni lo tih kha lo hria ila. Chumi tih danglam an tum avang chuanin Kalhlen kut tih hi Good Friday tiin an lo thlak ta a. Tichuanin buhvui hmasa kut chu Easter tiin an thlak a, Easter phei hi chu Astoreth hi heta i enge milem an biak thin atanga denchhena an phuahchawp kha a lo ni ta a nih chu. Chuvangin i ramhuai biakna thil nen khan tam tak hi an lo dah kawp zawk tawh a ni. I entirnan Sabbath chu Sunday a an thlak ang te hian a ni ta. Thil tlam tak thlak danglamin a awm a, tun hun hnuhnungah hian ni a dik tak hi Pathian Thlarau Thianghlimin tunah hianin mi a hriattir mek zel a, ringtute hemi kawngah pawh hian min kai harh mek zel a, tam tak chuan harh tawh a an hmang dik mek a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Chuvangin kalhlen kut a pawimawh, tin a dawt leh a pawimawh chu Pentecost kut a ni. Pentecost kut chu karte kut te pawh an ti a, Feast of Weeks an ti a, i kar sarih chhung khanin an i Enge thlai thar hmasa te kha an la khawm a, chungte chu an la khawm a, Lalpa hnenah lawmthu sawi nan an hmang a, chumi vawr tawp chu Pentecost ni sawmngana kha ni ta a ni. Engvanga Lalpa hnena lawmthu sawi nge ni tih hi an man lo reng reng. Mahse Lalpa'n ti rawh u a ti avangin Juda ho chuan an ti mai a. Amah chu Lal Isua chuanin a zirtirte chu Pentecost awmze dik tak hrilhin, Pa Tiam thlamuantu a rawn kal hma chu Jerusalem chhuahsan chu a ti a nih kha tiro. Tichuan, Thlarau Thianghlim chu engtik ni ang nge Lalpan a rawn leih buak tak? Pentecost ni, Pathian hun ruatah. Ka unaute heng hi ni, heng kut te hi kan zir thar leh a ngai tawh. A chhan chu hmelma pa hian a hming te thlak danglam a, a tum te thlak danglam a, khang te chu thuthlung hlui alawm tih ten mahse langin tunah pawh hian Maw, Isua thihna leh thawh lehna chu kan ser a ni lawm mi? Pentecost ni te hi kan ser a ni lawm mi? Chung zawng zawng chu Lalpa kut te vek hi lawm. A hming an thlak avang khanin kan hai mai mai a ni. Chuvangin heng zawng zawng hi Lal Isua Krista hun ruat amah Pathian ngeina Pathianin heng hian nihna takah chuanin Juda kut tia ziakna awm ve bawk mah sela, Leviticus bung 23 ah chuanin Lalpa kut hun bi a inti. Chang hnihna hian lo chhiar rawh la. Israela thlahte biala an hnenah Lalpa kut hun bi a ti. Pathian hian hun ruat a nei tih hi kan hria. Tiraw engkim tan hun ruat a ni, thuhriltu bung thumah khan a sawi a ni. Chu engkim tana hun ruattu kan Pathian chuanin he hun pawh hi a ruat a, Isua Krista thih hun tur te kha ruat thlap a nih chu. Kalhleng kut nia chiah lawm Lal Isua kha Kraws an khen ve. Ama hun, ama kut kha Lalpan a rawn dai dik a ni. Tin, buhvui hmasa kut chu thawh lehna entirna a ni, ni thum nia tho leh. Chuan Pentecost kut chu Thlarau Thianghlim leihbuak ni a nih avangin lawmna lam a nih kha kut kha chu Pathian hnena lawm thusawiina a ni. Engvanga lawmna nge an hre lo. Mahse reng Thlarau Thianghlim Lalpan a ring apiang te chunga leihbuak ni a nih dawn avang khan an lo lawm a ni. Chutiang bawkin Bawkte kut chu kutpui pathumna a lian zualpui a ni ta a. Chu chu Chumi hma chuanin Tawtawrawt kut maw Yom Teruah tih te a rawn awm chho a, chu chu sim rawh u. Tunah pawh hian eng thu nge Pathian mi dik tak te chuan an aupui simna thu a ni tiraw? Baptistu Johana chuan Lal Isua kawng a sial khan eng thu nge ken sim rawh u vanram chu hnai tawh i ti a ni. Chuvangin he bawkte kut hi September bawr vela hman a ni a, chu kut erawh chu Krista lo kal lehna entirna a ni. Kut pathum chutah chuan a bet a ni. Kalhlen kut bawrah hianin kut pali a awm a, tichuan i bawkte kutah hian kut pathum a awm a. Rium Terua chu chu tawtawrawt kut a ni a, ni sawm chungin tawtawrawt an ham a, Beramki te Israel-ah pawh tun thleng pawn an la ham char char a. Chu chu sim rawh u, Pathian tawk turin, Pathian hmachhawn turin in buatsaih ru tihna a ni. Tichuan chumi hnuah chuanin i Day of Atonement an ti a, chumi niah chuanin puithiam lal ber chu hmun thianghlimah i enge thisen, ran thisen nen khan a lut thin a ni, bawngpa thisen nen a lut thin a. Tichuan chu ni chu maw eng a entira chu tlanna famkim kan chan hun. nizana kan sawi tak mi thianghlim lawr kha entir a ni. Chumi hnuah chuan bawkte kut an hmang a, chu bawkte kutah chuan bawkte hnuaiah Israel te in khawsa thin. Chu bawkte chuan enge entir? Lalpa nena kumkhua a a rama kan chen hun tura kha a entir tawh a ni. Aw, chu chu he kut hianin a awmzia chu a tawi zawngin a ni a. I chung chu tunah hian Krista lo kal lehna entirna a nih chu bawkte kut pawh kha thil dang daih a sawina kan lo ngai thin a, a ni lo. Lal Isua chungchang vek a nia, heng kut zawng zawng hi Lalpan maw a rawn thlen dik tir vek dawn. Bawkte kutah hian Lal Isua Krista hi a mi thianghlim te lawr tur em kal ang. Ni leh darkar erawh chu ni e, ka hre chat chat tih kha a theih lo a, marawh chu chung chuanin a lo kal lehna a entir a ni tih hi Kohhran te hian kan hriatthiam a ngai a, heng kut te hi kan inzirtir that leh a ngai tawh, kan hlauh nasa tawh lutuk. Umm. Zawhna pakhat a la zawh thei e. Aw Bazo. Eh Mathaya bung sawmli pakhat leh li hnih chho a maw? Tu pawh zawlnei chu zawlnei a nih avanga lawm chuan zawlnei lawmman an hmu ang a, tu pawh mifel chu mifel a nih avanga lawm chuan mifel lawmman an hmu ang tih khalai chho zawlnei kha enge kan lo lo lawm a, keimahnia enge benefit kan lo nei ve tur ang kha mi rawn sawi chho kha enge a chang kha mi awmzia taka kha min hrilhfiah theih chuan ka lo ngawt a. Aw a bung leh chang kha sawifiah leh lawk. Mathaya bung sawm bung sawm chang sawmli pakhat leh li hnih kha. Bung sawm chang sawmli pakhat maw. Tu pawh A lawm cheu chu chang sawmli atang hian kan chhiar ang e. Tu pawh a lawm cheu chu mi lawm a ni a, tu pawh mi lawm chu mi tirtu a pa Pathian tihna a ni, lawm a ni. Tu pawh zawlnei chu zawlnei a nih avanga lawm chuan zawlnei lawmman a hmu ang a, tu pawh mi fel chu mi fel a nih avanga lawm chuan mi fel lawmman a hmu ang. Tin, tu pawh heng mite tak te zinga pakhat hnenah hian zirtir a nih avanga tui vawt no khat chauh pawh pe apiang chuan tih tak meuhin ka hrilh a che u, an lawmman chu an chan tawp lovang a ti a. A ziak ang kha ni e tiin tawi tein a chhan thei a, marawh chu sawi zau ta ila. Lal Isua'n zirtir a thlang chhuak a. Training a pe a, a chher nasa em em a, anmahni thiah ngai te thiat a, Pathian Lalram thuruk te kawl tir a, zirtir a, ramhuai te hnawt chhuak turin theory mai ni lovin a practical in hmang chhuak turin thu a pe a, an hmang chhuak reng bawk a, damlo te tidam tur ten thu a pe a. Chuta a sawi tel a chu a chhan chu he bung sawm pumpui a context ta kha lo en ta phawt ta ila zirtirte tirh chhuahna a ni. Pahnih te te tih ten a ti a, tin thil tam tak keng lo tur ten a ti a. A lawm lo tu cheu tih dan thleng puin Lalpan a zirtir vek a, i in ke phah hnuaia vaivut pawh chu thing thla ro te a ti a ni, a lawm lo tu cheu chuan. Mahse helai takah hian a lawmman chungchang kha rawn sawi ta, mahse eng khuaah pawh I ka zawlnei a nih avanga miin a an lo pawm chuan zawlnei lawmman an chang ang a tih awmzia chu rorel a nia hian Pathianin lawmman a sem dawn a ni. Chuvangin zawlnei chu zawlnei Pathian mi Pathian mi hman a nih avanga miin a lawm taka a lo lawm a, a thusawi te a ngaih pawimawh a, a zawm chuan a chhan chu helaiah hian lawm tih ah kha i mihring taka lo polite viau ringawt kha ni lova, An thupek a zawm chuan tihna a ni. A pawimawh lutuk ti lai hi lawn satliah ni lovin thinlung taka Pathianin a thuken tir pawmtu, nunpui nghaltu tihna a ni. Chu chuanin zawlnei lawmman chu a tawmpui ve dawn a ni. Tirhkoh Paula chuan chutiang deuh chuan Philippi-ah khanin a sawi a, Hei hi nangmahni lama enge thil pek lama an chhan len theihna tur atan khanin a fuih a, chu chu keimahni hlawkna kan zawn vang a ni lo va, in tan maw an tang hma ngaih avanga sawi thu kha a sawi a ni. A chhan chu tirhkohte rawngbawlna a thil peka an lo tan ve khan hmangaihna thil pek a nih chu maw, loh theih loh a ngai pe ni lovin, bat anga ngai pe ni lovin, lawm takin i an rawngbawlna tel ve leh an mamawh te lo phuhruk sak an duh avanga an lo tanpuina te pawh kha chung an lawm an chan turah te chuan an lawmman an neih ve tur zia te kha Tirhkoh Paula'n anmahni fuih nan te pawn a lo hmang a. Chu chu helaia Lal Isua thusawiah khian a innghat a ni tih kha hria ila. Chuvangin zawlnei chu zawlnei nihna anga min a lawm chuan zawlneite lawmmanah khanin enge lawmman a nei ve dawn tihna a ni mai a ni. Chu chu a sawi ang thlap hi a ni e. Lalpana thu kan sawi tak te kan za tan mal min sawm sak rawh se.